Sanghar Khawthlir ziak tu Chawnga Hmar chiar tu silal ngai zwali chen khatna Bung somthum pathumna ngula chu atuk jing warcha na thawin a thlen in lam apan zui ngal maya thanpui te in azuk thlen chuan thanpui le anu chuan bu an lo deng tlat tlat to a ngula chuan a hmai te phi fain a thom noken tur vel chu a han en fel mol mola thanpui ten bu an den zo meu chuan upaswa kunga po lo tho ve to in ngula hne na chuan ngula hei vo in lama honte itum ta si a lal in lama ka han kal lokanga kalo hong le thwa yange ti pa in lal in lama kal tur chuan a chuak ta a puswa kunga a chwa nu chuan thanpui le anu chuan ei rongan bol zui mol mola ngula ero le kapuya dingin khwa a chuan vela darzi kale thang thwa ma zolbu kaila an la ron ho mai lo le ngala in chung lama thanpui le anu an boi mol mol lai chuan naupang pakhat hi lo lutin thanpui nu hne na chuan pi kanu in nawa veya kapa in lo phei thwai ro se atinia aron ti a su vele thanpui nu chuan thani bible hi lo vil mai te ini te ina ka vakal lokange ti pa in a chuak zui vele tamaya thanpui nu a chwa nu chuan ngula chu in chunga valutin thanpui hne na chuan khai va boy omol mol ve havati a thanpui chuan I ho chak lu tukhian min ti boy zo vekani hi alo ti ve maya chutia an pahni chawa an omdum ta ka chuan thanpui chuan ngula ithil min zo kha chang tur che in min du to em aron ti hlol maya ngula chuan a thanpui ka soilo tur ka lo soi ani kha ka lo hoi sang ma ani ka phu lo che alom ka thu soi te kha ka sut le e a han ti ta a chu vele thanpui chuan ngula chu makti mel tak hian a en ngoi maya ngula bok chuan thanpui du viau che ma ila nang nen hi chuan kanin nei thei chuangin ka ring lo kan din mun a in thlau lu lai e mai ati ra khan engma ka lo ngai to lo wang ani chu wangin I thutluk na chu min shil du lo mai ro hemi china hian I du tok mai ti ang an ti le a thanpuin chan tuma aka an zwaw lai chuan darzi kale thang chwa mate jing leng an lo hong mana thanpui chuan a soi du po a soi man talavani tuk chuan e khama chuan ngula te chu an la han chu ha dam te a chumi nu chuan ngula chu an kholam pan turin a in ak chuak ta nak naka thanpui te chung kwa le sai te nu pa chuan ko chwa thlengin an watha a in zel din reng thei ani boxi lawa chu wangin ngai tak chungin an in chen ta a ngula akalya me chuan thanpui chu aril ru na em maya ngula na manga iziali adu uzia asoi laya aril ru dik tak alo chil tamai lo kha poyati ina in chhir ngoya kholam pana an holai te chuan angoi hle a sai chuan anaw mit meng le chezia vela chang chuan thil tam taka shethiama khwa an lu nu chuan an in lama leng turin thanpui chu a hruai phei ngala kalkonga chuan sai chuan thanpui iwalunga imel ve a hanti a thanpui chuan amit tui shuk zau pa chuan ka u engma ka shilman lo ani la ina thil soya wangin ngai damin dil mola kala ka be seina nei chun zom lo turina intiam le ngal ka u ka phurwal ini lo atitla talom aron ti tham chia ka sai chuan thanpui lungai ma ta che hun tha ala her chuak le don na lom ti inan hne ma thanpui ero aril run em thung twal cheng khwa a chwa san nu chuan ngula ero hlimril ru tak chungina kal zela van lama chumdum cha tak taka inlet but awang chuan man mo takina kal hlok maya thil ni dan tur dik tak thanpui hne na asoi tak te chungai twa letin ama po ina phu tok le hlim taka chen pui the tur nula zon chu atum ril ru hle a aril ru chung ril taka ero thanpui chu ala jam reng thung si khwa rein lunglen te zong a hnem ma na le ti te angai to ta vel mai maya boina le har sat na engma dang tok lova kolbem khorama zan khat ari anu in ngo pakhwa a zan khat riak le in tuk chuan ei khama ngo pakhwa atanga kholian khopan turin chuak le ta a van doi thak tak mai in ngo pakhwa atanga achwa nu rei vak lawa chuan ru aron sur ta chiam mai le ngula chuan a han le mai ringin adolui cha char chara nima sela
adol cho ma thak nu po chuan ruah chu ala sur tam ta deuh mai chu tiang tak ru asur na sat zel chuan tui vai lui alo lian man palang ti hlavin atlan hian atlan deuh hlok maya a hlau ange hin tui vai lui a thlen mek chuan tui alo lian man hle to maya ngula chuan a lui hnar lama ru asur na sa hle ani ti a shethiam ngal maya man mo taka luya kan lo chuan a aya na sa in tui chu a lian don ti sia in lui dai kai na tur chu an zong ngala reife azon nu po chuan ke a han pal kai mai na tur alo om ta hau lo mai chu tiang ani ta ka chuan pum manga inkar kai mai angai don ti sia in pum siam na tur mau chu ru asur hnuai an sat le tanok noka mi pakhat zo tok tur dai mawa sa mek chuan ru asur renga wangin vota ti tran der to a ngo pakholama led le mai chu adu ruma ma se alet zonga kan le em chu nia asha lawa wangin pum chu an siam chanta a mau pum somthum vel chon khoma pum asiam zo nu chuan aipte puile silai chu puma chon betin tui vai lui limar thatna deuh laia chuan a inkar pheita a tui chu alo tam deuh to awangin a khau ema ngula chuan tui luan dan zui dewa pum chu karin rali lam chu a hnai phei sheta ma se van duai thak takin lilaya thlen phei don lai chuan thinglian thazet mai hi tui chuan aron len thlawta vung mai le ngula chuan man mo angai ti sia in pum chu an kar sawa ma se ati swalta a man mo lutuk na lama tui zang khau tan zong chuan pum chu a kar phei pal hlau maya chu vele pum chu virkwal pupin ngula chu tuya avor thata dai maya ngula chuan man mo takin pum chu an van ngal chata ma se hunrei lo ta chunga thilati swal chuan thil poya thlenta thinglian zet mai chuan pum chu ran hnol letin ngula chop chuan tuina len ta zel maya ngula tan la han in hai chuangai na om hek lo le li thang lama leu chhuana rem chang zongin a in len thlak tir ta zela ma sela chu zong be seina mai ani tuilian chuan ngula chu pum le no zong nen swar so buta chuan a hnol thata a ngula chuan pum chu apom bet tlata swaran pel thak meu chuan ngula chu a thi pheng phung to maya apu me ro dar lovin ala himpial renga ngula po chuan a topna ni a thleng don ta anga ngain tuin alen na lama chuan ain herkwal zela ma se khwanu po in fasha riang vai te zong alainat ve nga nyange a chet swal chan na atanga lui koi ni na a chuan tuilian chuan hnol tam tak nen ngula chu kholian ram lam waw kama chuan avor chhuak ta hlau mai le waw kam hnol zinga chuan ngul chu pum kwa bet chung hian a bok thlor maya ataksa te chu na lo lai po om lo hial ome ngula chuan mun him lama a chwa wat lo chuan anun na in atwar pha thei ti sha in an in ti pachang shama pum kara asilai rol chu phoi chwakin a ipte pui po chu abun ruak veka than pui te dan pek puan le thil dang te chu atan ken zui zel ngai na om lo wangin ui tak chungin apai veka a ipte pui le achem pui ba ka asilai chu la in lui kam ngolam pan chuan akalta a ruala chu ala sur chun zom renga ngula chu ataksa hliam tam takawang le a in so kwal vel na awang chuan na chaw hle maya ram palai lenga thi mai chu hlavin kholian kholam pan na kong po turin lui chu azo chhole ta a ache swal chan na lai kholian pan na kong zon a han thlen meu chuan ngula chu vot ti awang le ataksana awang chuan a khur de hlok to maya a be se na om chun chu kholian khwadam taka thlen sham chu ani to maya tui vai luya tang chuan khwala chu ala hla hle si a be se tur dang om chuang hek lo le ngula chuan a chakna zong som khomin kholian lampan chuan akal le da trau maya ni kola herliama khopuiri dur turin kol a phezwai boka ruala chu asur na satul tul mai le ngal chuti lai mek chuan kholian ram ngo cha tak noya chuan ngula chu chaw tak le khur hlok chung hian akal bek zela akha to kinan thule nok china
aril ru chu ti pau khau shamin malam chu apan lui zela chaw tak chunga kal zelin leng hon ar khwan hun vela chuan kholian khokot chua chu awa hian awak thleng ani ber maya kot chua thlen chuan a ha lutuk chu tholoi loi maya alung phu te po arang to in thok po har sat to hle mai le ngal kot chua thlen meu chuan silai le ipte pui reng reng akeng to lova apuan ven po mu tla ka om to lo hian ome khwa thleng lova zan khwa arwa in anan chuan atan dam chwa ngai na om don lo ti sha in ngula chu ain dom kang le sham shama athane zong zong som khomin an ding chuak shama a khup te la chu asai hlok hlokin atha akhur der der boka pen khathan pen chwa po thil har sa anita chutiang khopa hun har sa chu tok ve ni sela zong mitam tak chuan thi mai an thlang nge yang ma sengula ero chuan thi mai la tum lo ti sha tak khian kholian kho chung lam chu apan le chaw chawa kholian kho ko chwa le kho inkar chu mi zan zet zong awa thui em ngula chu akha to kin atlu sop le nuai china ruala chu asur ngai na la su renga kola phezwai zoi reng boka ngula chuan kol phezwai zoi kara in pakhat han lang zau chu a mu theita a chu in chu thlen nge tumin an pen phele chet cheta a to pa chuan a tum ange in chu a thleng pheita a chuta luka a kai chho mai tumin kai chena chuan an pen chawa ruwa surin alo che a hne to bok nen ngula chuan kai chen chu rapialin luka a phak rak bo ri rum khop chuan an thubok khup thwai maya chuta me uzong pasal thatan po thole rwal ani talo ngula chu azoi hian azoi nok to a akate chu enge mo hian aron no up maya khopui ri dur dur le kol phezwai zoi hnuaya chuan ni khoshela vina bok tareng mai ruwa sur tlai war zaka wangin zing tho po har savia wanyang kholian khodai fem dewa cheng piro pari tinu fa pa in tho an hai tlat mai anin hi khomor lama fal de ule ka dinga ni a piro pari fanu da zawi po ham bai bai chungin phakfe hian a han tho chuaka a mai po phi fai ma chuan tap chaklam panin thuka vutte chu thingbungin an nor kyanga chumi nu chuan thinglu kham da in thing ther kang kai ma deuh tur chu an thlak khom le a thing ther te thuka ada khom nu chuan mauro moi to lampang tap chakila an da khom chu mit noi devin thing ther chunga chuan an da le a chumi nuwa de kai tumin meital chu an tal rikar kara reivak lawa be nu chuan mauro te chu ronling chanin zovi chuan an chem al ta hlua maya man mo takin thingfak chu an to azui ngala zan lama ro asura wangin an tui do na siama tui tam tho arina wang chuan tui choya ngai na ring lem lawa bangthlang lam tuk verte hongin kongka pui pu a han nor hong vele boka kongka puyan hon meu chuan khwa pu alo eng war to in ro po han to nge a zovi chuan pon lama an tui do khol wa choi lu tuma an sum hun apel phei chia chuan an luka atu ti shat lo bok khong reng mai chu awa muthut maya abe seilo thilani bok nen khek ngal thotin in chung lama atlan lut le ngala athoma anu chu har ve in zovi a enga khatia in khek tak thot ni aron ti a zovi chuan pon lam ko pa chuan kanu kan luka a son tu emo abok reng mai athi ni in ka sia a han ti a chu vele piro pari chu ron tho chuak ngalin pon lama chhuat chu arwala an luka atlangwal pakhat lo bok run mai chu awa mu ve ta piro pari chuan chu pa pang chu an de saka a hik vur mai le ngala ataksa chu a khong vek le ngala amarte dekle zuin maktak main chu tlangwal mar chu ala phudet det mai piro pari chuan tlangwal chu la thilo ti sha in afanu hne na chuan zovi min han puite in chung lama izon lut ti ang a han ti vata piro pari le afanu chuan chu tlangwal chu har sa ti tak chung hian an hnuk lut theida sha mai in chunga an hnu lu hnu chuan piro pari chuan zovi ipulura te ina vakalla zolbuk lama min vazwal ko saklok ro se keini chuan bai pui ngai na kan shat la ohi a han ti a zovi po chu achhuak ve ngal maya
piro parit chuan chu tlangwal tak saber nuai mai chu a han thu fai zung zunga ti ngai na danga shiat lawa wangin meilum kianga chuan hnuk chhovin a en top maya reivak lawa chuan zovi po alo holi to a anu ne na chuan kanu engtia ti chinge nyang tunge mo ni reng le a han ti a anu chuan mi khwala ni don hi ni zan lama thli le ro in anwai na sa hle ani ma na adam po adam chuak zawin ka ring love a han ti a an nu fa a chu pa ruang an lo thli reng lai chuan pulura chu zolbuk tlangwal somni vel nen hian an lo thleng hlol maya piro pari te chuan thil om dan an lo shil mol mola zolbuk tlangwal te chuan tunge ani ti sha tumin a hmaya asamin abo noi te chu an han hui kyanga chu vele an zinga pakhat chuan karei hei chu lungthulian pasal thangula ani reng mai a eng titia helai lo om thengi moni ngot le hote u kan upakal khamate in lama izon choroi mayang u a in nga na berte ania baka antan bolpu ko po ol samzo kange aron ti chuak lol maya ti chuan zovite ina chuan reipo omlo vin ngula chu upakal khamate in lampan chuan puanin an zon chhota a chutia an khotlangwal hawin mi pakhat thi chhonga om reng zon chunga upakal khamate in lam an panpui an lo hmu chuan khomi then khatte chuan thil om zia shat tumin an ron zui ve a tlangwal then khat chuan kalkiang turin an lo shila reivak lo an kal le hnu chuan lalmol thanglam dewa om upakal khamate in chu an han thleng ta a an han thlen chho chuan hlutale ton vela chuan leikapuya tu thlo ha turan lo sui mol maya chuta lura chuan hluta hei khomor lama ngula thi chhongin kan charania a han ti a hlutale ton luya chu leikapuya tanga zuang thlangalin ngula chu in chung lama an han lu puita a zarkimi le thatlingin ngula mithi ang maya mukhong rengan mu chuan an hlau thong hle maya ton luya chu bolbu ko tura chwa ngalin hlutale zarkimi chuan ngula chu puanin an lo tuam mola apuan ven thler ne nuaite po chu an thak sak ngal boka hluta chuan ngula chu meilum hnai lama chuan pom chhovin an mutira akazona chuan abeng azuk da hnai sata ngula chu akha tokin ala thove de tani ti ashe theita a zolbuk tlangwal dang te po chu la hong mai bik lovin an la ve renga zarkimi te unal chuan ngula kutle ke khongvek to te chuan han met nok maya midang lo ve te chuan engwanga ngula chu khodai thi chhonga lo reng nge ani ang ti an inrin siak lai maya reivak lawa chuan bolpu po lo thleng to in ngula taksa te chu han bel chiangin amarte an deka chuta ha dam mel takhian angai to omlut tuklave ataksa hi hanlum rual phut mai sela tlemin alo har zel mayang thoi shan papu angai don lo hi a han ti a bolpu vek chuan ataksa hi apil na sa in aduk cher churmaya atu swala ni ngei don hi ti hian tuamlum ula tuilumina kha tokin akut le ke hi me sak bokang cheu a han ti le a tuk chuan ei don thlenga an vil hnu chuan bolpu po chu a hong ve ta a tlangwal tamzok po ho vek to in lura le mitlem te chu an la oma luta chuan lura hne na palur ngula hian ipte pui taknyal po aklovem ni ti in han zota lura chuan o apuan ven nen chau khan an va mu ani ome piro pari te luka a alo boka alo ti a luta chuan piro pari te hne na chuan lom thumin lo soi sak don ya keini po shan pa alo len kan tumange a han ti a tuk chuan eite alo hun bok nen pulura le tlangwal dang te po chu an hong ve ta a tuk chuan ei kham nu pukal khamate chung kwa in ngula an boy pui lai chuan kholian pasal tha wanzi ka alo langlol maya wanzi ka chuan pukham hei chanchin ka lo sia a enge kan an to a aron ti ngala upakal khama chuan alapa ngai ri e zan lama thile ro in anwai na sadewani don hi azia lo takani alo ti a wanzi ka chuan hliam te aneim ni a han ti le a chu vele ton luya chuan hliam chu anei nual mai ba ka ataksa mun sang kha aduk cher chur mai boka alandan chuan alumani email khop mai aron ti a ton luya bok chuan twal cheng kholama azin don khan min ron tlo nge maya
asilai le athom nu dang la engma mu tur om si lo a har chwa hun kan nga phota ngai don ani hi a han ti le a wanzi ka chuan ngula chu an thlek ve thwa ka be se ai na lo thale si ni hi kan veng lama chuan thi thanin ron thang man ya la sin a han ti a zargi mi chuan adam chuak zawin ringem alo ti vata wanzi ka chuan khovatin a met khong manatin ani hi ataksa alum reng chuan zoi na tha chho mayang a han ti a tlang kama changa sha dan anga ngula ber alo la thi si lawa chuan wanzi ka po hlim takin in lama a hong le ta a chumini chuan zarki mi le thatlingi chu khoya ma chuang lovin ngula chu an ngak deuh chot maya bol pu pu akha to kin ron lang ve le zau thina ton luya le midang ero na chul thogin an chuak vek thunga zarki mi chuan ngula mel dang bal mai chu an enin alainat ema adam chuak zo lo mayang ti hlau emani an u naw chuan ngula chu an thut sil deuh topa tlailam dewa chuan ngula chu ron thashok shokin aron khu khar mai le zarki mi te chuan rang takangula chungai ven ngalin an han be mol maya ngula la chu engma shelo ang mai hian amule tadaya ma se zarki mi chuan ama ain a thok lak pu apa ngai hle to ti sha in a hlim ru veng mayani ni aliama zanlama po chuan ngula chu ala har chuak lo renga ma se taksa te ero ron pa ngai chhotanin a pangti te po ron lum ve hlat to a thok lak phei chu pa ngai to viau mai alan dan mai chuan tui takamu hil hi a ang ber zoka ton luya le hluta chuan boy pui ngai ani em lawa wangin an len chu asan ve mai boka zarki mi le thatlingi ero chuan ngula chu an thut chil reng ani ber mai khomi chen khat po ngula dam lo kan turin an lo lang ve boka chutia ngula kyang an thut reng lai chuan leng hon ar khwan chia rol hian ngula chu aron tong vai tania nya mai le aban te chu nasata karon vai kwal velin enge mosoi hian aphun no a tlangwal lo om ve te chuan an handom bet ngala zarki minu pilai mani chuan ngula pang chu an dek china a sathiana lo savur mai le ngula chu khosikina manani ti sha in atak salum rwal lo wanga akai mai lo nan zarki mi te chu ngula kutle ke ba ka alu te chu tui vata han dep turin an ti a zarki mi le thatlingi chuan ngula chu an boy pui le ngal zunga chuti mek lai chuan ngula chu lo tong chhuakin kapa min lo ngak te min kal san to su aron ti tamaya zarki mi ril runa lutuk chuan ngula ludom pa hiam ngula harte a han ti a ngula an lainat awang chuan an bianga mitui alwang ngia ya reivak lo are wang nu chuan ngula bok chuan kapa min kal san thei lawang itel lo chuan kadam zodon lawani aron ti le ta a zarki mi chuan ngula soi nok pa chuan ngula harte inti pachang sham ro han ti ba nia ya ngula po chu boy zui to lovin pa ngai takin amu hil le ta bor maya zarki mi te ero ngula an lainat lutuka wanga bianga mi tui luang ngai chung chuan anin dom kun chia la chen om khoveng te tan po na lutuka ni lawa wangin han mentlai war zak thu om hek lo le zana lo rei deuh ta ka chuan an chin dar ve ta hloma ngula po pa ngai taka amut theya wangin zarki mi te po in mut zai an rel ve ta a zanlama a boy zui palta ka ama apui ngal thwai theinan zarki mi chungula kyang a chuan amu ve tamaya khwan ma sa khwan zo thleng po chuan zarki mi chu chin khat po la ching hau lo maya ngula chu amu thil sanang ti mol chu a hlawa chutia amen reng lai chuan ngula chu aran ngik fei maya zarki mi chu thau chuak fatin tapa meite chu an chom nung thale a chuta ngula chuan zoite hian tui aron ti a chu vele zarki mi chuan ngula chu mau no hian tui sik an tul ngala ngula chuan tui amamo ti sha tak mai hian alo lem khola tuya in zo chuan ngula chu aron meng ta diar maya amit lenin an hoi kwal roya zarki mi lom lu tuk chuan ngula min mutheyem zarki mi kani hi min sha em a han ti ngala ngula chuan amit noi sat pa hian
khoya nge ka om kamang mai maya niang aron ti le a zarki mit chuan hlim takin ngula ludom pa chuan ngula imangani hleinem hei ka kut khamini mu renga lom a han ti a ngula po chu engma soi chun zom lovin amu hil le ta siaya zarki mi po thlamwang taka ngula khanchial chung chuan amu hil ve ta a atuk jing warchiana chuan ngula chu an har chuak hlol maya atak samun tin mai chu ana chem thum maya tho chwa mai an tum lai chuan ama kwa chial hian me chi pakhathi lo mu ve reng mai le khwa ala thim dewa wangin in chung lama phei chuan engma fia ta ka mu thei ani si lawa ngula maktilu tuk chuan me chia in akwa na kutte chu an pai thanok noka a omna bulvel an en kwal chuan in chunga a om ti chu a shemaya tui vai lui lian in la ka changa thil thlen dan zong zong te an ngei to le chuan mang ang mai ni hian a sia a kholian kho in pakhat a mu thleng bak engma angai to le theilo awangin chutiang anu lamut pui chunga an har hlol mai chu angai na ashelo hle maya chuta a thei ang anga indom kangin tho mai a han tuma ma se aluron hai moi moin amudna chuan a bokle thlor maya chu vele athom a chuan zar ki mi churon harin ngula I har to emni aron ti a ngula la chuan makti mel fe hian tungei ni khoya nge ka om hantile ngala chu vele akianga nulamu chu nui ri hak pa hian tho thara tukverde kong ka pui chu wa hong ta wow mai le chu ta zet zong ngula chuan engkim a mu fi ata akianga mu nula chu zar kimi ani ti po achiang reng mai zar kimi chuan ngula ron nui se pa hian tikhan min mu thei to em aron ti a ngula chuan heta engtin nge ka om thei thidai to tur ka ni sin a han ti a zar kimi chuan ngula mutna kyanga lo thut pa in ngula ila thila vani hi khomhor lama in pakhata thi chhongin an char chi a kan in lama kan enkol chi alom a han ti a chuti mek lai chuan zar ki minu le pa le thatlingi po an lo tho chuak ve a ngula alo har to ti an chat chuan an hlim tlang hle mai chutia eng emo soya an phul lut lai chuan ngula chuan karila cham e mai chochinga omem aron ti chuak hlol maya zar ki mi te chuan an choching le chome ching te chu ngula ei tur chuan anon siam ngala ngula chuan tuiti tak mai hian alo bar ngal ton to na khwa avar fel nuwa chuan hlutale ton luya zolbuk kai po lo hong to in ngula alo har to awang chuan an lom hle maya khati tak maya chawa aron ho chan te chu an han zota ngula chuan tui vai luya a che chwala changa kholian khwa alu thleng chuan an soi ta veka a soi zo chuan ton luya chuan tlema kanin chan lo chawani mo awa van nei thak mang ta ke o aron ti a pukal khama chuan ngula itha kan hwal nge anga yani itha hwal nan vok kan tal don nya aron ti ve boka ton luya bok chuan ngula ti da ila isilai le ipte pui vel kha iron nu chian o mi she theima yem aron ti le a ngula chu an ngoi de wanga thok an lak hak zo chuan chol mun la jok chaka thinglian tak bula karon nu chha to pani kha a ompo ala omdo na moni ka chawlu tu khan karon thlen pui zo tangang lovani e a hanti a ton luya chuan ani chuan vo in lama ka zuk ngai vendon nia halo ti maya ngula ber alo har ta ka chuan hlim takin an om tang le theita a har chhuani atangani nga vel nu a chuan ngula po a chak thale to hle maya a taksa po in ngai aron o chawle chan to a silai le ipte pui kholian kho chol mun chaka ada po angai in alo la om hlau le ngal pukal khamate chung kwa chuan ngula thlahwal nan vok pa te an tal sak zui boka a thlahwal ni chuan piro pari tinu fa po local ve in ngula chuan lom thu halo shil mola piro pari te ina po zan lama te azuk leng ve zau boka ngula chuan chu tiang tak maya an du saka wang chuan nuam lovati ina in thlashung hle maya pukal khamate chung kwa ero chuan ngula chu a in thlashungang ti mol an hlau thunga ngaya o chawle ta ka chuan ngula po in an kholam pana hole mai chu aril ruk to a in le lo ngai to ana to em awangin
chu wangin zan khat chu upakal khamate chung ko kima hanom lai hian ngula chuan in thashung tak chungin an kholama ho thwai adu to thu chu an soita a upakal khama po chuan om lo ti puin ni engula mani khwa nge ya lo zong thamwangin om har sa thina nia in le lo neite ini a helai cham reng the ini bik lovalom alo ti fata ton luya chuan konglaka phim khurviau to angche nui varvar chung hian alo ti ve poka ngulan a chan ma chuan pilai mani chuan chutia ho mai te itum taxi a chuan ithil hon tur te po siam felila a tha ange aron ti a ngula chuan thil hon tur engma siam angai lavania tunlai chu ro de sur du si a hanin a porwak na chi po ni love alo ti ngala chu vele zar ki mi chuan twal cheng khwa in jin do na min lo tlo ni atang khan ipuan thwa tur vel kan lo ta char char to alom ipur honge chu anga yang aron ti a ngula chuan engma ka hon don lavania alo ti le a ma se zar ki mi te chuan ngula pon hon tur vel chu an vai pui ngal tamaya ngula ti ngai na shelo in thashung boxi chuan in chung ko chunga hian engtianga lom thu han soi tur nge po ka shelovani rulle theiche u hi ka wahan chak tak em ati taringot maya chuta ton luya chuan ngula tuna chuan kan chung ko zinga mi inia lom thu soi ngai reng lo mamo ina ye piang in lo jin thin don nia alo ti vata midang po chuan ngula chu in thashung lo turin an lo ti ve boka chumi hnu chuan ton luya le hluta chu nula rim turin an chhuaka upakal khama polal in lamaleng turin a chhuak zuita a ute an chhuak hnu chuan zargi mi chuan ngula naktuk thuthuta chuan kal lo mai la ni khatte la cham vela mole aron ti a ngula chuan minduat si a ka cham zel zongin hona chang ka shelo pal mayange ka in le lo po ngai tu angai to ang aron ti vata thatlingi chuan tu emo in kholama ngai deuh inein chiang mai kan shat lo hian nu puite lo nei dai to lo mo aron ti a ngula chuan chutiang engma omlo ngai zon turpo ka mu zo lo laya nu pui nei te chu parol ta na nu pui zon a har sajia chu noi chung hian lo ti a zarki mi chuan omze nei fe hian a har sa zong in ngai tu aniang chu lo ngak rau tu chepon om theya aron ti a lim tak chuan an ti zui tamol mola ngula chuan an khwa ho thwai achak em lain zarkimi eroin ngula a homai tur chu alo ui ve ema afala in biak na hunan nei theilo chu poya ti hle maya ngula chu adu zia achet zia le chongka in hanlan tir viau thin ma se ngula chuan a phurwa lawani ti asya ta wangin chan na engma apedu lo thung chutiang ni ma sela zarkimi chuan ngulan aril ruthak hun ane nge ringin alanga tlat chu atum fana chumi zan phei chuan ngula chu biak fal an tum na a in leng dang an nei boka wangle ngula zol buk lama akai ma dewo wangin hun ol a omle thei ta tlat lo bung som thum pathum na atop ta min ngai thak sak tu te min lo like sak wangin kan loma min view sak tu te khan min lo like sak zel ula min la subscribe lau te pon min lo subscribe le ula tin min lo share sak zel bok don nya